Vawiin hi 18 nia day 2 nia hei tun hian Aquatic Association ho hmunah khan kan awm leh tawh a tihian hei kan tan leh tawh dawn a ni buatsaih leh mek a hei ruah sur leh tlat mai thim leh thap tawh. Sur leh ta e. Class kan tan leh tawh a hei. Hetlangah hian tui thiam zual te a ni. Mi chhan chhuah dan ni min a thil ring zel kha lemon pek kha hei ti vel mek a ni. Pui mek a ni. Emaw pakhat chiah pawh pawi lo. A tal buai thei a vawnna te pawh kha thlah leh thei. Then. Boy sawm tu awm lo tan single combat a ta mal leh mal ah chauh thian tur. Dang a vawn chhuak tur pawh sawi thawm ang aw then. A chu thlah leh palh a a en lo leh a chuan tui kho ah phei chuan buai dawn a lui ah te maw. Puia a zak hnuai hi chutin i rawn dawm sak ve leng a, khawi zawng zawng pawn i zawng pawn ui a ni thei a, i ti zawng pawn a i ti zawng pawn khami helai va dawm satliah ni lovin an taksa kha tlem kan chawi kang pui deuh ang a thawk theih nan khan chutiang te rawh tlem kan chawi pui anga tian lehlam pahnih ka lo nih tawh hnuah chuan a zak hnuai ang an buan anga ban kung em emaw kan kan hleuh thei pui mai ang chutiang em aw pahnihin pahnihin kan va chhan chhuak ve leh thung ang aw. Tah hian pahnih a chhan chhuah dan a ni pakhat a chhan chhuah dan kha ti tawh a. Biak tur biak tur i thaw thei em i thaw thei em A lu kha tauh tir lo ula. Beisei awm biak ngei ngei tur a thaw thei em tiin emaw. Chuan pawn atanga pawh chuai chuan tui atanga nem chhoh kha. Hlauthawng suh hlauthawng suh an va ti ang maw hlauthawng suh hlauthawng suh chhan chu a lo hlauthawng tawh tui lo tla tawh maw tui lo hak nasa tawh. Lamah hianin vaukam atanga ah tui thiam lo te pawna an chhan theih dan an lo ti mek a cpr te a han pe der vel a saw tikhan mau tlawn hmangin a inchhan chhuak a ah ti kan ti leh dawn a ni vawikhat an lo thlir leh ang. Hrui hmang in ti ve dawn a ni hrui an lo keng thut takin. Sawtah hrui duh hrui. Chan dah chhuah dan ai a kha hei kan an ti chho char char a kan zo a tan tawh train tui an cheng a hei a then an awm a water rescue hi chu a practical tih dan hi awm lo khawp mai a tui thiam tak a ni ngai dawn a. Ka hrilh duh lo che nih kha. Ka hrilh duh lo che nih kha. Mak ka ti reng a. Scuba hi keimahni a QRT ho hian training ve leh dawn a ni. Tun hian hei lunch break an nei zo leh tawh a hei kan zo thawkhat tawh a tun hian demonstration tui chhung atanga mi lak chhuh dan ti leh lawk dawn a chuan class hi ah kan ti dawn a hei water rescue hi practical a tih pawh hi a har khawp mai a ah a tak tak tih te nen chuan tui thiam expert over ni mai a chuan hei ti hian life jacket te kan sem anga chu ho chu. Tlaiah function an leh dawn a ni. Chuvang chuan hei kan la inghak deuh thup a ni. Tui chhung atanga ruang lak chhuah dan ti dawn a ni. Tunah hian siam vel mek a buatsaih vel mek a ni. Siam vel mek a buatsaih vel mek a ni. MPS Vibeck. Tui chhung atanga ruang lak chhuah dan ti dawn a ni. Hei pahnih hi rescue a tum ding a te leh nileng in lo veng dawn a ah bena kha dami ah an hmang dawn a ni casualty angin. Tunah hian hei group photo te kan nei mek a ni. Post nasa hlawm khawp mai. Dar khat leh mi sawmnga vel a ni a. Zawn nawn tawh hei hei feedback kan nei mek a. Siakvinah hianin dar thum tlai tawh takah dar thum chiah pawh a ni lo a, dar thum leh ni 15 velah ka rawn thleng thei a ni a. Hun hlimawm tak kan hmang ho thei a, kan inhmukhawm thei hi ka lawm em em a ni tih a kha kan sawi duh a. Lawmthu sawina tur tam tak a awm a, hei a bik takin kan disaster management lama kan chhuan awr biki ki ten ruahmanna felfai tak an lo siam a. Aquatic Association of Mizoram ten an pool te min han hman tir a, tin chu bakah thawhhona changtlung zawk leh thawhhona nge ni nakin zel atana District leh Mizoram State ang pawha kan la chhawr tangkai tur thawhhona te proposal te an rawn ti chho mek te pawh hi kan lawm tak zet zet a ni tih a. Tunah chuan Aquatic Association of Mizoram President Pu Paula Sawi turin lo sawn ang. Rilru ah thil tak tak a lo lang a, ruala chu ka sawi a hun ni ve in a lang lo a. Ka ta te kha pawn a han sawi pawp pawp ang a. Tin, kan trainers te enge ni buai ve tak tak ten ni chuti chung chuanin an hun an tha training nan an rawn pe a, an chungah rawn thu ka sawi bawk a. Tin, vawiin tun kan training chhunga training a rawn kal zawng zawng te i hmun hla tak tak atangin mahni eizawnna kalsanin hetlai hmunah training turin in rawn kal a, in rawn inpekna zawng zawngah in zavai chungah rawn thu ka sawi.